Chibai vekule he tun tun chu Meghalaya Dawki River ka kalna karon tilang zoi dona hei thona ka chuan hianin tuk verbula hianin athlapula in ka chuang thei lutuka kazin hianin tumli vel hi thla zon velain ka chuang tu ni chu hmundang hi hanchan ve deuh te pawh hianin abul deuh ngai o athlapul ngai hi kan ni deuh sel mai enge chanpoi ka shlowa chuanin hei Dawki hi kalchak em na chan chu shilong han kalpa hei rem chang te lo ni bak nen hianin lui thianghlim em mai a fim lai phi chuan alang tlang vek tiang velan soi thin khani bang khan hei kal chak thin em mai hei Bangladesh ne na in aya Bangladesh ne na in rina alo ni ba ga khanin ale lam Bangladesh ale lam India tiang vel khani wa khan le lam Bangladesh on le lam India ho tiang vel khania ka chak em thina chuan chuan hei thun thum poi ka kalania hei Meghalaya hi chu kan hriat ang kha hmun mawi hi nei shima an nga shima hei kan hmu hian kong sira an lui te an lui khua te mawi em zelme nge tourist tan phei chuanin hmun tlaw tur tam tak nuam tak tak mai khan neya chung zinga chuan hei Dawki hi chu lar ve em chuan long ve kha ka du ni ka kal hianin hei long lo om chau meya soitang khan le lam hi Bangladesh ania le lam hi India ania Bangladesh lampanga poson kalan lo tam meya amaro chu kanin kal enge kanin pel thiro de khan si pai min venga le lampang zong so ti lampang so Bangladesh ania kanom na lampang hi India nia ti khanin si pai khanin ami ain rina khanan lo veng vekani ei kan muang hian lung deuh hlir ni wang hianin an tuite hi film lo chi hi ni lova balu le lung ani wang hianin an tuite hi film ha em ke ni te chu hei an dai la kan luite enge pat ek le sir dum tiang khani wang khan hei kan tuite hi a hring uk khui zel ne chang phei jan tro marchen ni hi chu hei a hring film ka meya mi Dawki kan kal po hianin nuam takan dirot mai ne nge tui kha film de tuka mar chu hei kalo ka video vela hian lo lang film lawa ina hmun vel hi kan fang kuala kal khan tam ang reng box en nuam ka ti view maya vai ho kara tiang ka zuk kala hei tian kan han thir pol tang panin sa thiam menga lampang hi India ho kan chen na lampang tur kan longkar na lampang tune pe lampang so Bangladesh ni kan van dia India lampang hi Dawki chu nuam em mai ni tianin longkar tu hian min han kar kwal pui vela nuam kan ti khop maya film de tuku lui mong kho hmu thei feka ka video hian a lang chiang lo di kwanin film de tuku diana lang tang vekani longleng te poi hei boruwa ka long khalang me hian a lang thin an ti khani tiang khopa film khania Dawki po hi June atanga September in karvel chu kal chi vak bik lowa achan chu ra sur hun la hian nu ve thin thoni chuwang chuanin khang hun lai kha chuanin he Dawki a hian tlaw tura zuk zin khati chi vak lo zin dur tan tui chung lang te khang ka lo ka poi ka til tu ka a film zia lo lang tu kha tui noi lam pang lo ti lang lo ti so da ni